Chante pau tu YouTube channel a kan lo lo ma che Appointment at the Star. An malama arsilian tak mai eng moi em main akwal chuk mai chu avir moi in asiata han en mai phei chuan an lampanin a ron thlok ve ta emoti mai tur hi ni a chu arsilian tak eng tak mai chu an nei phei zela khwar khurum lian tak mai le tlang hriam tak mai te chu chiang em in a hmu thei ta a kenobia chuan zoi te hian thla kan ti thin hi chu ani lo top mai arsimi te hmun puyani ikir le vat zokang u kan panzel chuan kan ta na thalawang ati chuak ta phut maya arangin an chuan na arsilong chu an hanin hertir vata ma se mak tak main an nu chon tum zok arsimi te hmun pui chuan aron nei tualin an hretlat maya an omna ai nei set sot boka an maluka arsi chu alian khermai an hmun pui lian lai ate chuan Millennium Falcon van sang long te tak te ma se hlau om tak mai si te chu ain tlar khat dul maya heng long te hian hlatakami engpo mai hi an om hmuna tangin an hip nai thei tlat mai ni an hmun pui lian ber kong khar bula chuan thir tui dil lian tak mai hi ali lung maya All Republic Sarkar na chu van arsi bom pui sarkar na hlun ber mai le upa ber ani a eng tiklai tang to a sarkar na hi lo chang to nge ti po hriat thei rual ani lo chu sarkar na chu rural to pol senate anti te chuan jedi pasal tharual night te chakna ringin rural na kung pui an chela he arsi sarkar hi achakin a hausa em maya ma se an rural na khatlat tu te emo an lo om le tlat thin le sarkar ang mai ani chu an rural tu ten chak boka rei tak chung chu arsi danga cheng te poin an run chang poin an lo khinglet pein an lo chune thei le thin reng ani ma se hun a local zela he republic sarkar na po hi phiaruk na le limhlet na in a lo bo boi vetana mi chak tam tak ma ni hlok na mi hlem hle sarkar na phiaru tu te chu arukin sarkar na chuan an lo in rol ruveta a an ma ni senate jinga ngei po chuan senator palpatai na chuan president a min da du phot chuan arsimi te in kung kaina thale zual katinanga he kan sarkar na hi ka vong fel zo kang ti in a thian te mong chu a kheu rutan ta a atu mangi chuan a topa chuan lalber emperor ni na chang tange ya ma se mi puite hne na athu tiam te len tum ta lo chuan lalin chunga chuan a thian tha te nen nom sip bolin anin khar khip ta dai maya mi puiten tikna an ngen po chu angai tu sak du ta lo reng ani chumi nu reilo te chuan zedi pasal tha hote Imperial governor hote mi hausa ton to te chuan arsi bom pui pakhata chuan lalna rap thlak takin an din ta a arsi mi puite turna satdan chu soi thiam po har hle ani ma se chumi nu reilo te chuan mi thahnem ngai tlem te mai chuan chu lalna chu an dau ta a he mi te hel na hian fan in dau pui lian tak mai asiam chuak ta nge ani atir chuan an tlem rem rom hle na a reife mai anin be hnu chuan mi tam tak dik na ngai sang tu te chuan chu All Republic Sarkar na paithlatur chuan hel ho te chu an pui ve ta a chu arsi lian tak mai chu niang main a eng em maya to pa seng no ruai main a bo po chuk maya ma se ni kan ti thin khi chu ani mi silo chu arsi aya ladewa chuan arsi pakhat ta tu nan ti chuan a hel ve moi maya chu ta tuin arsi chu thlerang main triau futin abo khat chuk maya heng vai vut te hi vut kan ti rok tak nanga a hre chiang tu te chuan sodium alom an ti tlatani arsi long lian galactic cruiser pakhat chu akong pa nga ya chun muang changin a thlok luang maya chu long pang chu eng chi sang mai hian abo khat chuk maya a changin van thlipui te chuan aron nam dor mai thina ma se ti chiat em chu anei lovani chu tia thlamung om tak maya thlo luang reng lai chuan
chu long tikang tu thla chu thil mak tak mai soipo soifial hei thelo hian aron ei tet tran tamaya Chrisar long po chu ain then ta hluau maya chuti lai la chuan an bul loka Imperial Chrisar long lian pakhat chu alo lang ta thut maya chu long lian tak mai chuan kaktas ang kher maya apanga te chuan van sang in kana silai hlo om tak mai te chu a ther fuap maya chu Imperial Chrisar lian tak mai chuan Galactic Chrisar chu na salutuk tak mai na kap tran tamaya bom puak ri rum mai le eng hlo om tak te chu a eng ta zuai maya Imperial longa chung te chuan Galactic long chu an kap fu nem boka Galactic long chu liam tuarin tlan chiat atum ta zoka ma se Imperial Chrisar chuan aum phareng mai si long chunga chuang ve robot pani R2 D2 le C3PO te chuan an bul loka bom tla te chu anu mu ve renga tom le chuna turan hriat to lo wangin long corridor pakhata chuan ngoi rengin an tom dun karmaya han en mai chuan robot lian jok sang jok chuan mihring tak te po ang ve khermaya a hming chu C3PO ania ate jok toy te mai mum pal mai chu R2 D2 ani ve thunga chutia ngoi renga an din dun reng lai chuan bom le ka en te chuna sale zualin adele ta zuai maya bom ngor chu anasabuka C3PO chu long chuata chuan apai thluta nge a R2 D2 ero chu atoi zo ka wangin le athir ke te chu atoi zo ka wangin atlu ve lova R2 D2 chuan a thian pat lulai chu puita nge titalo chuan a en rengota an chuan na long hel ho te long chu mel malam te chuan an la don nge in an hreve ani an pi alam long chung tho sia chon bom ring em in aron ridur maya natur khekri te au thom na satakin azui ngala long chung chu a khok tarum rum maya C3PO chuan athir lu mihring luang tak mai chu an hervel ruaya athir beng rite thampo se theizel chuan thilri ngai changin achive karmaya aruang am le ama taksa khol te chuan mihring anna ani tam em awangin ama po hi mihring zinga omatana duan sa reng ani ti chu a hriat thei mai ani C3PO chuan a thian pa hnena chuan chu thilri khop kho chu hreve em kan long khol pui kha ti chhetan tumani khop mai a han ti supa akut sei tak mai chuan a khela thir kau tuam mai atluk thue wanga kau chu lungni lo zet thian a zu chen mai boka ama vek chuan alu thin pa hian antani tuntum chu kan mang thakin karing a han ti le a R2 D2 chuan alu chu chet thei lovin tong ve thei kherlo ma se athir mai adar thalang a phet zau dana a thian pa thu wok thlak chu a thlop le ni ti a hriata C3PO vek chuan kan long khol pui an ti chi ani vai chuan boruak sanga kan stabilizer fan tenen kan chuak thei om top silova hanin pek ngot mai chu a han ti le nu a chutia anin biak lai tak chuan an omna corridor top lama chuan mihring ral thuam thatak tak keng tam fe mai hi an ron lang rual thot maya C3PO le R2 D2 te chuan chung mi te kaliam tur chu an lo en renga an kaliam hnu chuan C3PO chuan enge kan ti zelang ti in R2 chu a han zota chuti lai tak chuan pen thom an hrele tamaya chumi hnu loka chuan bom a han puak le dur phoda a puak ri are hnu chuan 3PO bok chuan kan hnuai lam long pindan anti chiani kan captain pa chan chu a chaw tiang chu a han tile a R2 chuan oi ve ni om takhian alua dar thalanga chuan engsen hi a han tilang ve zau zawa C3PO chuan keini po hi a han tile man chawa corridor to patang chun chaklu tuk tak mai hian thirtlang lingvur mai hi aron thlok phei duai maya C3PO chu thleman lo phei se chuan asom bar ngeyang chu thir lingvur mai chuan sut anei ma chuan corridor a chuan a thlok phei zela chuti lai vek chuan corridor chunglam atang chuan mi en khal thei tui mak tak mai hi aron put le ta zung maya robot pani te chu anom na nga ya ding rei deuh se chuan chu thil tui chuan ati tui ral thei nge yang chutia an boi phili lai tak chuan
mihring thir kora in thuam tam fe mai hi corridor a chuan an run langta thot maya an zinga pakhat chuan C3PO chu asilai hrol pui mai chuan aron tin tamaya ma se a me pu ma in corridor le lampang atang chuan eng chak tak mai hi aron kual koi zuaya C3PO ka tum tu pa dula tak chuan awa birluta chupa chu ake som ta vek maya Imperial sipaila thi bang te chuan robot pahni te chun a sadeu main an ron kap ta a C3PO chuan R2 hna chuan tiro itlan son watang atia corridor chu a khurum ruma chumi khurum rum kara chuan an tlan ta ngala silai ka en mu pakhat chuan C3PO kebula chuan aron kapa C3PO chu tluta a mintran puiru ka pelvic servomotor an kafu a hanti tura ama vek chuan thinrim tak mai hian nangma diklo vekani kan tum na nga ya tom lova helai corridora kal irot kher wangani kan long anti man chawa R2 di tua chuan thinrim ve ti hriat tak mai hian alua dar thalang pakhat chu anti eng zok zoka chuti lai tak chuan bom an puk le dura an omna lai chu carbon khuin abo dum tangui maya metar ni zeta sang baibdal mi puandum lian tak maya in khu alu po thirlu khum dum lian set maya in tum hlun mai sit thimna lal chu hel ho long corridor a chuan ave ngut maya hepa hi patri bai om tak chu ani photang amua piang mai chuan biruk na anjong nga sup maya silai thomare ta boka carbon khungui po chu akyang tanta a C3PO chuan a hnung lama mihring na tur tre thom po chu a hri thei renga a thei to paringin R2D2 khoya ngei om a han ti ngeka ma se tu man an ron chang lo R2D2 chuan C3PO out thom chu a hre renga ma se chana tum hok lo maya muang changin ading chuaka R2 tlan na lama chuan a phei ve ta a bangkil khata chuan R2 chu alo ding reng maya C3PO chuan khoya nge ilo biruk dai ti in an zota R2 chuan chan atum tlat lo maya C3PO vek chuan helaya hian an local karing mihring la dam zong khom turin keini po helho lam a kan telwangin min ring hlel nge yang le min man ve vai chuan kesel so thing her som na hmuna min thonanga min thiat vekin karing ma se a hantile tran chawa R2D2 chu kongsim te maya hian akalut le tadai maya C3PO chun a thian pa ve pa chuan min lo ngak te enga tinge anti zuya ma se R2 chuan eng tong ba in a chang ve chuang lo galactic cruiser khol pui pin dan pon lama chuan Imperial sipai te chuan an mi man te chu an din khom tir dul maya an ho tu berni oma lang pasang pui mai puandum pat nuang mai chuan an mi man zinga officer pakhat chu a ngonga engma soi set lovin an rek vak mai phota a mai chen zeta chuan a choi kangta a ngonga re pa chuan a hlau em maya a rek tupa veidar chuan o thum deuh mai hian khoya nge ta tapoi mo tak mai khaida khoya nge information tape po kha inda ti in han zota officer chuan thok po thot thai mang lo hian thu thon poimo kan nei lo reng kan long po hi councilor long mai ania an remna thu soi tura chuak kan ni ti in alo changa veidar chuan ring zet mai hian chutiang ka zot leinem che khoya nge tep kha inda ti in han zot non le a officer pa chuan thotrok chung hian kan how to pa chawina na chu a hria ti in han chang le a veidar chuan a han rek ngit le sau phota thinrim orol lian tak mai hian in long hian alderana thleng tur thil poimo tak mai a phurti kan hria lalchi le kuang phur in nei rengem tu tenge in phurti in han zot le a ma se are nat ema wangin officer pa chuan a chang thei talawa veidar chuan ladu tok talo chuan chu pa ring ru chu a han thuai ngeka a ring ru chu atliak tarop maya bangkil lama chuan a the pheita a ho te hna chuan ring fe mai hian helong hi pot dar vekula tep thu ruk theina zong ro a chuang te ro hi chu tilum su
tuna zong tran ro ti in thu apeta a R2D2 le C3PO ti chuan corridor top chu an va thleng ve ta hlol maya an va chuana chu in dona hmun ani ti an hre ve ngal maya C3PO chuan long kan hel kual aningotalom engtin nge ati lai tek chuan R2D2 chuan a thir ban sei tak mai chuan banga in himna longte lifeboat chu ala thatamaya chuti lai tak chuan an local na lama chuan warning in pek na eng sen hi aron de ta zok zok maya C3PO chuan mang ang takin a hoi kual ruai maya R2D2 ve thung chuan longte chu alo bot sai mial maya C3PO chuan makti om deuh mai hian hey lo chuak ro khalonga khan lut chu mishing chuan na siamani kha andon mu chi chuan ichak lawang lo chuak wat ro an tia R2D2 ve thung chuan pot chunga chuan thut mun arem ve sau maya a mela tang chuan thil ri bep phi aron ti chuaka R2 soitum chu C3PO chuan alo hre thiam ve maya makti om fe hian ti tur kan nei iti elo khoya mo ya time ni Imperial ho kha belbul zo kila kan him zo kang ka chuang ve du lo ati tatlat maya R2 chuan thinrim ti hriat tak mai hian engemo hi a han ti rile rata chutia anin hnial buai lai tak chuan corridor a chuan ring deuh mai in bom a han puak le dur maya longbang te chu al tran ta maya C3PO chuan thlan tur dang hre to bi khek lo pot chunga chuan a zuang lut ve ta a R2 hne na chuan kala thung rulang che iti dan reng mai an ti zuya robot te jok chuan ngoi ringin pot khalna khol chu a han met dana chu vele chuan ring deuh mai in a han puaka van bo ruak sang taka chuan anin kap chuak ta a long hnung lam chu an tap ngun hle na in an thil zon chu an mu chuak ta chuang lova Imperial cruiser captain pakhat nuam ti om tak maya alo thut lai chuan gunnery officer pakhat chuan Viewscreen atang chuan va en ve turin aron kauta a dar thlang hlai tak maya thildum nel thlok chuak lai chu a ko mu ve ta a officer chuan pot longte ni tlat mai kan ka pangem ti na han zota captain chuan ngun deuh mai in a han en phuta officer hne na chuan lieutenant hija kap lo mai ro mi phur anei lo tlatin ka hria a khol kal sul wanga thlok chuk mai ani ang atia helho longa tanga an thil lak te en fia tur chuan a chuak le ta a an thil ti chiat dan te en fia tura a kal zel lai chuan amalama thil phezeu hi a muta a pistol chu in ring takin a phor chuak ta ngala a thil mu chu an en chianga nula mel thatak mai hi le ya hian khur dar chungin alo box sop reng maya lal veidara zon thin khani ti hrenghal maya alu thir kora tuam warvek mai chu nula bula chuan han kun hnaya a ho te hne na chuan hete hi ome an ti man chawa nula box sop reng chuan energy pistol aron lek chuak tamaya captainin aka man main nula chuan a pistol chu a kap eng ta chuai maya captain pa chu kapo chon man lovin adar ta seu maya chuti rual chuan Imperial sipai pakhat chuan asilai eng hlo om tak chuak thei chuan nula khela tak chuan han kap thuai maya nula chu atlu ta thlor maya akap tu pa chu nula chu han koi jang thala reife a in diknu chuan a thin te hne na chuan a tha chuak le mayang Lord Vader hne na report tur atita a C3PO chuan pot long ta thlang atang chuan chiang deuh main ta tuin RC chu a mu theya ta toin po chuan ama chung lama chuan a hip lut ta ngala R2D2 ve thung chuan ta toin mual zola ke som lova tumlu dan angai tuan samaya abula thu ve C3PO chuan ring hlel ta thut ni om fashan hian he pot hi i khal thiam tak mo an ti le thuta R2D2 chuan ama khol chunga chuan thil ri ret hi an siam chuaka ma se C3PO chuan a oi chial waniang a thian pa chu nur zet mai hian han mela pa upa deuh te chuan heti hian an soi thina ta toin RC ang tak mai hi in re lutuk chuan imita del mayang anti thin ani mai theisin a eng em alom ma se thil mak tak mai chu khi RC a khian tui a om tlat
ma se he tui hi mihring tan chuan han in rual ani tlat lo han en mai chuan ama luang chuk lova boruaka in kho chuk te hi ang jok ma a chu ta toina ramzol pakhata chuan mi pahni hi an dinga pakhat jok chu hla taka tanga en mai chuan robot ang viewina hriata ani ngei mai le boruak ti deina na an man khol evaporator ani a look sky ul kara chuan chu evaporator ai chuan kumsom zetin ano panga chu boruak khol kilna te chu boruak in thlak dana zirin a hirdang lam zela ma se he khol hi au patto ema wangin duang zan chuan anung thathei to lovani luka chuan a maya thlan chu akut pha hnung lam chuan a han ru thuak thuaka asam rangka chak ang maya tle siu mai chu ta to in thlifim chuan aron chem kang siu siu mai boka a khol khoi lai chu boipui deuh reng angai wangin a thin rim ru hle nge nge a lukan evaporator khol alo boipui lai tak chuan abula chuan mi dang pakhat aron lang ve ta a robot local thar chuan khor deuh mai hian evaporator chelai chu aron khoi ve dun duna luka chuan a hna tho lai kalsanin a chunglam van thiang kuk mai chu zon nei ni om tak hian han en kuala chum om phak na ani to lo boka van chu a thiang kuk maya chutia en ring lai chuan van sang tak maya thil tle tak mai chuan amit ala tariau maya gun le zuala en fi tur chuan a en tlang te chu a phor chuaka a thil en lai chu a tui bokan yang a khol siam lai evaporator atang chuan mei khuang tak tak hi aron chuak treuh man nge nge a luka chuan thil mu thar nei ta thut ni om takhian a binocular chu a konga zep le sok soka land speeder omna lampan chuan man mo deuh mai in atlanta a luka chuan ring deuh mai hian titawat wat che enge inga reng tinung ro an ti tur tura treadwell robot pakhat chuan makti om fe hian luka tlan lai chu alo en hu hu rengota luka chuan abung ruat te chu han kalsan mai chu zialo ati deuh hle a ma se kirle ta chung lo chuan a speeder khalna si ta chuan a zuang lut ta ngala luka chuan a khol chu han tinunga chak deuh mai in anchor hit column hoizong chuan atlanta ngala nung chon to hmuna a khol siam zo tak lo chuan na satakin akang chitan ta a akhu chu van sang tak maya chuan a khodum chho ta ngui ngui maya luka kir le ma in alo kang ral vek man to nge yang le ta tu won le tu ten an in phak lungwar lian tak tak mai bulvel ramzau tak mai chu anchor hit khoton tir chu ani maya chu khopui kongpuya chuan tu ma mu tur anom lova are in are ruai ringot mai ni kofe ma chun ui pakhat hi khwar om deuh mai in abo lo lo maya chuti lai tak chuan in pakhat atang chuan nu pakhat hi kongpuya aron chuak ta a athir puan ba chu ni in aron en chang chuan atle zok zuk maya chu nu chuan achung lama thil thlok ri chu a hreve ta ni nge yang an hoi chawa engemaw hian a hoi chho rual rual chuan aron thlo khum thuak maya thinrim deuh maya aban vai kwalpa chuan land speedera chuang pa chu nang ni no bong hola hi muang de vin thil in ti theilo mani min su thela lom an ti tan ta na luka chuan a hma atang dei to khan a murenga ma se hanun khum ve reng renga chaka wangin an fiam vel hi lo ni a atum na laya ta toin triau fut chu a khu chho rum rum maya luka chuan speeder kong khar khar throi pa chuan hey antia station control de sa thu palano pang tak khol thila in thuam trup mai hi aron hoi chuak nga la mishing pakhat kan tirok po a ani om lo zo ke sa hriak chi khathi athir taksa lang lai lai a chuan nisatakin akan mai lo nan ain luan mom hluam maya luka bok chuan hey thian te uti in an awle piep piepa station room chunga chuan atlan lu ta ngala mei che pakhat hi aron chuaka ham bai bai pa hian wami emo kalo ti mai mai che sin an tia pintan kila thu ti kale windia te po chuan luka tong rian hriat vele chuan an ches khel lai chu an chol sana luka lam chu an ron hoi chuak ve ta a an thom nu hak te chu luka thom nu ai chuan a tha em zoka kum lam thua po anin rol tlang phian ome chuti lai tak chuan an hnung lam atang chuan faifuk thom hi lo chuaka
robot pakhat hian khawl pakhat hi alo boi pui meka lukan pindan kil khata pa upalam deuh tak mai a hmu vele chuan hlim om deuh mai hian bix antia chu pa po chuan luka ron nei ve pa chuan hello look atia anin chi bai ta a bix a chuan engei ron ti don ke bix dark lighter a hian kapui thei chengem tina lo zo ta luka chuan engma han ti vak tur ka nei lo mang tha ti mai lo chu ti tur ka nei om lo ve an ti phota thu tak mel fe hian e khai ka soi tur ka thei hil teu kher mai kan bo ruak sang tak mai a kian in do na a omalom ti te ron en ve te ma a han tia dika chuan nui chung hian man lai thon thui soi le lek te hi ni lo mo soi tei vet to te su alo ti fiam thu hlaka luka chuan en tlang chak tak mai phot chu pa chuan teu lo mai en ve ma te u a han ti zui nga la big sa chuan oi om lo fe hian micro binocular chuan luka hoi lam chu an clear ve a van sang taka silver ang maya tle secret tiala khi an mu ve a ma se ring hlel ti hriat fashan hian in dauna ani hau lo mai long pani chol mai an ni khi ati tamaya luka chuan luthin nar pa hian long chol mai an ni lo ni chin lok po khan anin kap hlatani alo ti ve thunga robot pakhat chuan look a hau mai e mai RC bomb pakhata chuan helna chuak ti chutlang hriat an yelom ma se heta tanga hlataka ani sialom dule Imperial chu lo boita view ma se poi leilo alo ti ve chen boka luka chuan athil soi chu thian te chuan an oi lo hle ni ti a hriat awangin le athil mu te chu an uk sak vak lovani ti a hriat chian hnu chuan lungnur deuh main akal son ta daya nula an phona chu ngette ma se mi poimo ani tlatawangin sipai tam fe main an laveng ta chewa sipai rual zinga pakhat chuan na deuh main anor ngek maya nula chu leya atluta thlop maya nula chu an hoi chuaka rum deuh main ama nem tu a mai thir dum veka khu pasang pui mai chu rum deuh mai na han mel ve koka abula ding lord veidara palian pui mai chuan amit sen rum mai chuan a chuk mel ku maya nula chuan chang fe mai hian Darth Vader I a kher mai he thil ti wang hian Imperial Senator te chu an thut khom lo pha don ani keini remna soi tura kal hi min han bei an ti tran chawa Darth Vader chuan in ti nelom tum o tak mai hian Senator Leila Organa zaom in fiam khutlai mai hi ga du lawania tun trum izin chuak tur hi chu in van nei ta lawani hi thu poimo tak mel malam en thlatu te hne na tangin in dong ti kan ria chung en thlatu te chu kan chui ruwa tuna chuan an mang vek to tuna ka thil hriat du ber mai chu data an thon chekha khoya nge ida ti in azota a nula chuan Vader zo na chu bengkhon om lo dek mai hian ithu soyom zia chu ka hre thiam nek love Senate member kania remna thu soi tura kal kan ni alo ti maya Vader chuan hel ho hruai tu ini a kan sarkar phattu dik takini a han ti phota a ho te ne na chuan Leila organize chu labo turin thu apeta ngala Leilai chuan Darth Vader chu chilawa chak khum rama achil chu Vader thir kor satak maya chuan a soral ngal maya ma se Darth Vader chuan khingle talo chuan Leilai an hruai lai chu a in rengota Leilai liam nu chuan Vader chuan Imperial commander pakhat ne na chuan henu hi kan kol reng chuan kan ta na thalawang Senate thut khomin an hriat vei chuan kan chan a chheviu mai theini atia commander chuan ani hnu ti hlum watila an mailom alo ti thuaya ma se Vader chuan tuna thut chuan ni ri love kati tur ma saber chu hel ho in kul khom na zon chuani a hel ho en thlatu roi tam tak kan dop to a anin puang tu boxi lova doble tur chu henu chau hi ni to mai hel ho tom khom na mun a soi hmal chuan kan soi samai tur la ani atitlata commander ve thung chuan ain puan main a thi turani an chuan na senator long chuan van thoi thlak takin arsi thlok asuhlo maya an thivek ti in thu thon chuak chiam la ani mailom alo ti ve thunga chuti lai tak mai chuan an bula chuan an sipai te chu an local khom hloma Vader chuan ring tok fe mai hian kan thil zon ber data chu helonga hian omlovin alanga
tin thu thon chuak ruk tur emaw poisa emaw pawh hmu chhuah tur a awm si lo kan buai nuk nuk laia pothlawk chuak mai lo kha chu kha pawh kha kan hriat danin mihring emaw thil dang emaw pawh a phur lovin a lang mahse tep te chu thil te tham ani a thil nung pawh ani lova chu wangin arukin kha pothlawk chuak khan alo tel rumai thei bawk khulai mi in an hmu phei chuan an chhor hle mai thei ni chu wangin kha pot long te kha kan zong chuak le tur ani tep te chu alo phur nge yam ti kan hre tur ani a han tia sipai ho kalliam hnu chuan veider chuan commander hna chuan helong hi ti rop ral ve kang che kan su hnu eng ma lang tur ani lo tin pot chung chang a kha chuan ama thlok chu po ni se data phurtel vai chuan a thalo hle ang kha pot kha I hmu le ngai ani chuan iti chengei ngei tur ani tin hel ho senator pakhat kan man ti hi khoya ma put chuak tur ani lo an ti le a commander chuan isoyang chuan ti ngei kan tumang lord vader an ti a an pani chuan cruiser ra ka chuan an chuak dun ta a